ตุนตรุมกันวิดีโอจูไบเบิลรีคอร์ดอินอังโลเตเลดิกซีอโลเตเตลมาซองกรอนตาลังโดนันนี่คริสเตียนเตกันอินซิร์ตีร์ดานาจวนกันทุรินบุลปุยอินเซียนาไบเบิลจูปัทยันทอกคุมาเซียดิกโลเทโลตีอินซันเดย์สกุลาเตกันอินซิร์ตีร์ทีนะมาเซจูกันทุรินบุลปุยอินเซียนาไบเบิลจวนทิลรีคอร์ดอินอังมีอโลเตว่ากะทิลดิกตอกโลเตมูตูร์อโลอมเวทาวมายาจุดยังจิงเทนขัดเตจูกันรอนตาร์ลังงาเองอิงไอดานเลมูดานคอมเมนลามาอิรอนตาร์ลังเวดอนเนียกันไบเบิลฮิซับตรงไบเบิลลามาจังเลลินอันนี้เลลินดิกตอกโลเตโปอมทีนะจุดยังจูทุรันนิเซลาตูนะกันรอนตาลันตูร์ฮิจูเลลินดิกโลนิบ็อกซีโลทุอินมิลซีอโลเลดิกตอกโลเทนขัดเตอันนี้โดนะจุดยังจูอิโลทีร์ซุยดอนเตอังปักขัดนาชวนลัลเตปนีนะบุงสมนิเลปังอาจางเรียดกันเสียจวนติจวนบาบุลอนลัลเนบุกันเนซาราลัลกุมกัวนะทางานะนิสรินิจวนบาบุลอนลัลมีเวงตุโพลฮูตูเนบุซาราดานะจูเยรูซาเล็มอัลลูตาตีอินกันมัวขีไลทัวขียันเนบุซาราดานะจูนิสรินีอาเยรูซาเล็มอัลลูทูกันมัวนี่เฮมิทูทาวฮีเจเรมียบุงสมงาปนิจางสมปนิยาจวนเฮติเฮียนจีอันนี้เจเรมียบุงสมงาปนิจางสมปนิตินบาบุลอนลัลเนบุกันเนซารากุมสมเลกุมกัวนะทางานะจุมิทลานิสมนาจวนลัลเวงตุโพลฮูตูบาบุลอนลัลมาอดิงทีนเนบุซาราดานะจวนเยรูซาเล็มอโลลูตาตีอินกันมุเวเลทุงะเจเรมียฮันอัตาลันดานะจวนเนบุซาราดานะจูนิโซมาเยรูซาเล็มอัลลูตอติเวทหุงะอามาสาคานนิสรินียาอินติดหุงะนี่อาคอยคิงเอดิกจอกตาอังเลอดิกเวเวทเฮโลวะอาคอยเองมาจอกจูอดิกังไงอันนี้ปัจนีนาจวนลัลเตปัจนีนะบุงเรียดจางสมนิเลปรุกาจวนเฮติเฮียนจีอันนี้อาฮัซิยันโรอเรลทันไลจวนกุมสมนิเลกุมนิมีอันนี้ตินเยรูซาเล็มคูอากุมขัดโรเรลาอนุมิงจูอัทลีอิสราเอลลัลอมเรียฟันวันีตีอินกันมัวกุมสมนิเลปันนิมีอันนี้ทูตูนักขานกันมัวนี่มาเสเหทูทาวฮีครอนิคอลส์ปันนินะบุงสมนิเลปันนิจางนิยาจวนเฮติเฮียนริโกตันนี่อาฮัซิยาจูอัลตันติรินกุมสมลีเลกุมนี่อันนี้เยรูซาเล็มกุมขัดอัลลาอนุมิงจูอัทลีอมเรียฟันอันนี้ตีอินกันมัวลัลเตปนีนะบุงเรียจางสมนีปรุกะกุมสมนีปนีอติยาครอนิคอลส์ปนีนะบุงสมนีปนีจางนิยากุมสมลีปนีอติทุงะอาคอยเงดิกจอกตาอังเลปัทุมนะมาร์กาบุงสมปังอาจางสมนีปังอาจวนอีส่วนเข็นเบหุนจูติเฮียนริโกตันนี่ตินอีส่วนเข็นเบจูเฟเรซาน third hour หุนลายนี่ตีอินกันมัวนี่เฮตา third hour ตีฮีไบเบิลเลลินทาร์ CL version จวนจิงดาร์กัวเวลตีอินเจียงโจกินอรุณสยามาเซอีส่วนเข็นเบหุนไลบอร์เวลทูโจฮันบุงสมปักวัดจางสมปลียจังสมปรุกาจวนเฮติเฮียนกันมุเลทุ่งเสียนี่ตินจุมินีจูกัลเฮนกูดอินรินนีอันนี้ตุกชวนไอหุนลายนี่ตินอันนี้จวนจุดาติเนนะเอ็นเตอูอินลัลฮีอติยาตินอันนี้จวนอาวะติโบรัลโรครอสะเข่งเบดโรอันติยาปิลตันอันเนนะอินลัลฮีครอสะกะเข่งเบตังโมอติยาปุยเทียมลัลเตนไกสระโลจูลัลดังกันในโลอันติยาอันชางะจุติจวนปิลตันครอสะเข่งเบตูรินอามาจูอันเนนะอเปตาติจวนอีสัวจูอันช่วยตาติทูกันหัวนี่เฮตาโจฮันบุงสมปักวัดจางสมปลียตุกชวนไอหุนลายตีตักไม่ฮีEnglish Bible ละมาจวน6 hour ตีอันนี้อมเจียงเยลงานาจวนชุนดาร์สมปนิเวลตีนะอันนี้ตัดไม่ Bible เลลินทาร์ CL version จวนชุนไลเวลนี่ตีอินอดาAmplified Bible จวน about 12 o'clock noon ตีอินอดาบอกนี่ขีมีปนิอัตรงกันหูดานาจวนอีส่วนเข็นเบเอโมเข็นเบตูระอันช่วยหุนไลค่ะมาร์กาอินอาริโกดานจวนเจียงดาร์กัวเวลนี่
Johana record dana chuan chhundar som pahni vel ani ve thunga khoi nge dikjok ta angle palina mathaya bung som pasari chang khata chuan heti hian zi ani tin niruka china chuan isuan peterate zakopate a unau Johana te a hruaya a hrangin tlang sang taka a chho puya ti in kan hmuwa heta kan sin sia tur chu niruka china ti hi ani he thu tho hi lukabung kwa chang somni pariata chuan heti hian zi ani lukabung kwa chang somni pariat tin heti hi ani a chung thu soya chin niriat emolaya isuan peterate Johana te zakopate chu a hruaya trong trai turin tlanga akal chowa ti in ain ziak ve thunga pakhatin niruk katia pakhatin niriat ati thunga a khoi nge dikjok ta angle pangana Samuela pahni na bungruk chang somni pathuma chuan ti hian zi ani chuti chuan sola fanu mikali chuan athi thlengin fa anei lova ti in kan hmuwa he thu tho hi Samuela pahni na bung somni le pakhat chang riata chuan heti hian zi ani lal chuan ai fanu rispi in sola fapa pahni a hrin sak harmonia le mephi bosetha ero chu a hruaya tin me holat mi Barzilaya fapa Adriela sola fanu mikalin fapa panga a hrin sak tinen heta hi chuanin sola fanu mikali chuan fapa panga a hring ni in aziak le boxia pakhat zo kan talan masaka la mikali chuan athi thlengin fa anei lo ni in record ani boxia a khoi chunge dikjok ta angle parukna mathaya bungsom ni pasari chang kuwa chuan heti hian zia ani boka chumilai chuan zol nei Jeremy an tin tangka som thum an chiaraman Israel thla tu ten emo an chiaraman chu an la a lalpan mintiam angin belvotu mun manatan an peya tia asoi kha alo thlengta ani ti in kan hmuwa heta hian mathaya ziaka hian tangka som thum chungchang soitu hi zol nei Jeremy a ni in asoya ma se zol nei Zakaria ani thung si ani chumi thu Zakaria in asoina chu Zakaria bung som pakhat chang som pahnia tanga som pathuma kan hmuwa hetiang hian asoyani tin am hena chuan tha in ti chuan ka hlo chumin pe ula in ti lo chuan min pe su u katia chuti chuan ka hlo atan cheng som thum an buk chuak ta a tin lalpa chuan ka hnena ka manata na tha om to ka an chiar chu belvotu pe mairo atia tin cheng som thum chu kala a lalpa ina chuan belvotu hnena chuan ka petamayani ti in ariko tani pasari na marka bung ni chang som ni paruka chuan Davida le athian ten puithiam te chau ei tur chang an ei chungchang isuan asoi chu tarlan ania marka bung ni chang som ni paruk khatia abiathara puithiam lalber ani laya pathian ina alua puithiam te chau lo chuan ei thian lo chung ei thian lo chang da chu a eya athian te hnena apek ve thu kha ti ani khita khian isua chuan Davida le athian ten chang an ei laya puithiam lalber chu abiathara ani thuwa tarlanga heta chang an ei hun lai hi Samuela pakhatna bungsom ni le pakhat thuwa tarlan ania ma se heti hun laya puithiam lalber hi isua soi angin abiathara nilovin abiathara pa a hi meleka jok ani tlat bokani heti chin hi nimai sela heta tang hian enge I hmu dante comment lama iron soi ve don nia The Economic Times November ni riat kumsang ni le somni panga a chuaka kan lut kai leang mi pakhat kum somruk le pahni chunga voi khat po mu hilmi alova in soi chanchin han soi kai zel donila a chanchin tlang pui hypnosis han soi masa ila Vietnam mi lo nei tu pakhat Thai nok kum somriat pakhat mi chuan sang khajakwa somruk pahni Vietnam urlaya khosik sang tak avei nuatang khan amu hilngai tamia lo ni in asoi tlat mai kum somruk chung zet chu chol lovin active rengin afama na thokin bu zu te asiam reng thina ma se a risel na a thareng bokani sang ni somni le pathum khan YouTuber Drew Binsky chuan Thai hnena chuan zanpum hun mangin amu hilngai mia lo ti afin fia bokani medical tesa chuan amut thil ngai lo wanga ataksa a thil poilian tham thleng omin alang lova
chu thilawang chuan mithiam te makti po a hlo hle bokani tuna chanchin kim changzokin hantar lang donila hetiang thila thleng chung hian thai chu nunphung pa nga in anung thowa a huana na thokin rit a choya bu zu te asiama a then om te nen po anin kom boka muthi kan dam chu anale risel na atan a tha ani tia kan soi thin na khovela hian sainsin mihring nun phung tura a soi zong zong mai deuh tho chu a ron do dal tatlat mai ani hetiang thila thlen tran dan chu kan soi lang to a news 18 in thaya tongkam a soi chhon dan chuan amuthil theinan damdoi te in zu te po a in thina ma se engma chuan na a thok lo ni in a soya athu soi chu a chung te le a then om te po chuan lo tui ni in chu tiang kum chung zong chuan amu hil an mungai lo ni in a soibok news 18 in a soi zel dan chuan doctor te po in thaya chu voitam an endik to a ma se amuthil ngai lo na in a taksa a thil lian tham a thlen engma an mulo thungani a bp te alung na tho le thluak na tho dan chu apa ngai veka he thil hian mihring taksa in mut amamo zia zir chiang tu le mu hil lo chuan nitlem te ba kandam theilo tia soitu mithiam te ati hril hai hle bokani sangni somni pathum khan American YouTuber zin kwal thin Drew Blinsky chuan thaya ni tin hun man dan hrechakin atloa thaya nen chuan zan hun mangin Blinsky chuan zan po a thaya chetlavel chu mu in a huana te chuan kalin zu te asiama achang chuan ngoi reng ten a thua ma se a har reng thowani a YouTube video a chuan Blinsky chuan thaya hian zu tam taka in chuan achang chuan darkar ni khatvel chol a nei thin ni in asoya ma se chu thil chu damdoi thiam na lama tang chuan fin fia alani lo thung ma se Blinsky in a soilar ber chu thaya kum tam tak amu hil to lo chunga a chakna le a hlim na chu ani Drew Blinsky ya video tanga alan dan chuan thaya ni tin nun dan chu mitla tak le danglam ve tak kania litar chan ve vel bu zu in thinin secret lon somsari vel azu thin boka chumi pa chuan na athok reng bokani khotual mi ten an soidan chuan azan lam hun chu thil ngai tu nan emo na tho nan a mang thina khuwa cheng midang khothim nuwa an na tho chol san thin te anglo takin a thok reng maya chaw theilo ang mayani he chelna danglam tak mai hian local legena siamin khovel puma zo na apian tirna sa hlebok thaya chanchin hi social media lama adar na sa hleya makti na te zana admiration le hriat thiam na te adong na sa hlebok online user then khat chuan a chakna le a thorim na chu fak hle in midang ro chuan adin mun chu indo na a tor nain a ngong a nei rei to zia a hriat non tirna lungchiat thlak taka an ngai sak thunga Vietnam uara a thil ton chu amut theilo na nen a in zom ni in an ringbok viewer pakhatin a comment dan chuan he thil hian indo na in mihringa ngong a nei dan ata lang chiang hleya sipai sang hlui veteran ten an tor dan po alang chiang hle he mi thaya hian amut theilo chung hian naro pui taka thoka chung ko ro pui tak en kol tu ani ti in asoya mi then khat chuan engtika emo chuan chol ha damna a mu an be sei pui bokkani Times Entertainment November ni som paruk kum sang hele som ni panga chuaka kan kal le ang engwangin nge sai te hian an thei hil ngai lo an hriat reng na thau chuak phena science thuruk hai hon kan tum don ani sai te hi an fin na te emotion thuk tak an nei wang te awang chuan za an ni thina ma se chu tiang zong song aya langsar zok ala oma chu thil an hriat reng theina danglam tak chu ani zerchian na journal Frontier in Aging in asoidan chuan sai te hi hun rei tak chung in thian thatna nei thatak van lam thil om dana zira an sen na ram thlak thiam tak le thil thleng in dot dan chin chia lama hriat na thatak nei ni bokin an thian te po an hresang thei vekin kum tam tak nuwa po an kalna kongte an la hrengreng thei bok hun rei tak khoro na a thlen nu po in tui om na mun bik lai te chu an hrengreng theya
chu ba ka an chi pui sai te le mi hring te chu an hmela tanga chin sia in an hresang reng thei bok chu tiang an chin sia theina chu an dam chuana tan atangkai hle ani a rual zinga anu upa ber chuan kum tam tak liam ta a aton hriat mang chuan ramzau taka chuan a chung kwa chu hruain hlo om laka veng himin chung ko nget tak a siam thina sai te hriat ringna na tho dan hriat thiam na hian an thluak na tho dan cognitive power atar lang don mai chau ni lovin hetiang ramsa fing lian tak tak te hum hal an trul na po atar lang tel bokang ani chuan engtin nge sai te chuan an memory mang chuan mail om dan le mun te an hriat recognize thei dan an hriat reng na hi a thalo lama po azau em ema zirchian na atanga alan dan chuan an chung ko thito chu an ngo emo an ru rawa tang po in an hresang theya an thian ruang ru ro bula chuan dingin an non mang chuan an ruang cham bang chu dim takin an khoya ngoi rengin an ruang bula chuan dingin za taka vui liamin anin zomna that zia an lan tir thina ni sai te hian mun place chu a hlau om nge a him ti chu an chin sia reng thei boka kum tam tak nuwa a rual te chuan tun ma a an lo tlat to na le tui om na thina chuan an kir le thin ti an hu boka chumi lampan tur chuan an hriat na mang chuan km za chuang zette an kal thina ni chu tiang aya ngai nom zok chu thil hlo om lam treat context an hriat reng theina hi ani Africa ram then khata mithiam ten an hmu dan chuan sai te chuan an ma ni pel thin tu thuam anga in chei an hmu chuan an hlau thong thin ni in an soya an rual chunga in po na po an hre chuak le thuai thei bok chumi mang chuan an ma ni thlop tu le do tu chu an thliar rang thiam bokin hun liam to a an thil to na zirin an nung chang an siam rima he thil hian sai te hian mel chau an hre reng lo ti atilanga rong te pian zia te thil thalo lam ne na in zom te po an hre reng thin ti atilang bokani ani chuan sai te chu an hriat na chuan engtin nge an pem dan dam chuana le thutluk na an siam dana a kai hruai dan an dam reina chuan sai te chu an ril ru chunga ram mel mang mep le ton hriat mep lian tak ka siam saka chutiang hriat na tam zok chu anu upa ber matrich an ti chuan an nei thina anu chuan mun hlataka lui om te chotam na mun him te le hlau om tam na mun te chin chia in a hriat na mang chuan in ring tok takin a ho te chu a hruai ta thin bok hetiang an fina khol khom mang hian a ho te chu hlau om pum pel tur te chowang tak zong chuak thei tur te le an pem kong lama po atran pui hle bokani sikle sa om dan ain thla kemo mi hring ten an nek chep chuan a ho te dam chuanan an ho tu nu hriat na chu a poimo zual bokani ani chuan engtin nge ram sapel tu ten sai te memory le an dam chuana an ngong dan sai te zinga member pa ngai an thina ain sapel ru tu ten an ho tu an tha sakna chu nasatakin sai chung kwa chuan an tuara a rual chunga hriat na poimo tak chu ati che thina ni sapel tu te chuan atlang puin an ngo alen thina wangin sai upalam chu an thatlang puya om zia chu an hruai tu ber chu an that fo thin ti na ni sai zinga a ho tu ber a thi chuan an ta na poimo tui om na te mel ma om na te hun liam to a an pem kong te le an thian an hriat reng te chu a thi pui ta treu mai thina sai no pangjok chuan chu tiang hriat na chu an tlak chama wangin kai hruaina tel lo chuan khoro la ya tui om na mun zon mu te chu an har sat donin a rual te an mel ma le mihring laka ven na lama po har sat na an tong na sa thei don hle bokani chu tiang chuan ram sapel tu te chuan an hriat reng thil poimo chau ni lovin an nun na po anot re tel boka sai te hi ram samang hlo om zinga an tela tang khan ami mal tin te thina chuan an dam chua zel na kong song song ati chak lo vek thei bok kani black hole a hian tlalut ta ila kan dam chuak theyangem black hole nai taka kan om laya thil thlen dan tur chu zirchian na thar chuan engtin nge a soile khovel po na I oma
ma se black hole chuan a hip mek che angin han suang tua chin te chu tiang chu thil thleng thei lo tur science fiction ang chowin langma se kum tam tak chung chu scientist te chuan black hole a hian mi hring tlalut ta se enge thlengang ti ngai tu in hun an lo mang to thin ani space time ti khor thei le te phak rual lo tharui anei awang chuan black hole chu universe a thilom zinga tor hlel om ber zinga mi ani bokani space time ati khor ti hi han soi zaw lok donila hei hi scientist ming thang Albert Einstein a theory ming thang theory of general relativity atanga ngai tua chua ania hip na tharuin space ru rel le hun a ngong dan chung chang soi fia na ani entir nan space time chu puan hlai tak in phar ang hian mithla ta ila chumi chunga chuan thil dang planet emo RCI o kan da chuan kan thil da ri na chuan puan chu wain atlang te chu atom chuar don ta ani chutiang ang chuan khovel pona hian puan ang main tharui energy emo gravity chu ain phar duai maya chutiang tharui in zam chu adang lam dana zerin chutaleng vel thil planet angte chuan an kongte an thlak dang lam ta thina hip na hian van thengrenga tharui in pha te a chuar khorna konga poimo na lian tak nein chu chuan universe thil che dan po angong thui le bokani mithiam tang rual ten an zer chian na physics letter bia an ti chua chuan thil engemo black hole atlak chuan enge thleng ti chu an zer chianga Einstein na thil chu dan mang chuan mithiam te chuan planet te in kara hip na tharuin thil object chu black hole ram richin athlena angong dan hriat na tur an duanga chuta an thil zer chu atanga alan dan chuan black hole hip na tharui chak lutuk chu mi hring lu lam le ke lam in kara adang lam na chuan rang takin black hole a tlalut mi hring chu rubber ang main a pot fan vak don ni in an soya chu thil chu spaghettification ti in an soibok black hole kan tlak huna thil thlen dan tur chiang zokin han soi kai zelila black hole lampana kan tlak zel chuan kan hriat tur masaber chu hip na tharui na tak main kan lulama tang nilova kan kelama tanga min pot chu kan hredona chu thil chu black hole even horizon kan hnai dana zirin km tina adang lamin anasa zel donani black hole mu thelo ram richina phei chuan eng tak nial po atal chuak theilowani arsilia na tanga in siam black hole lian chi stellar mass black hole ang chi phei chuan hip na tharui chak zual an ya wangin black hole boundary kan thlen ma po in kan taksa chu apot thler vek donani ma se kan chena galaxy laya om supermassive black hole anga chuan black hole ram richin even horizon a chuan hip na chu azia zok don ni in an soi thung black hole lai ril thlen ma a aram richin vel chu engtinemo a himdama ipal tlang theani po in ahnuwa black hole lai ril singularity I hnai zel chuan chu chuan ati chhetho don che a chulai hmuna chuan hip na tharui chu top chin nei lo ni in tuna physics dan kan hriat te hian omzia anei phak lo bokani black hole physics atanga spaghettification soifiana han soi kai zelila spaghettification omzia chu thil engemo black hole naya a omlaya thil thlen dan soifiana ani he tongkam hi science documentary a an tongkam man satlia ringot anilova black hole naya hipna tharuin tak nei thila ngong anei dan soifiana ani thil engemo chu black hole a hipna tharui tamna laya atlak lu chuan chu thil chu eng hoizong po in a pot fan to mai don ani black hole bul naya hun adang lam dan chungchang han soi kai zelila black hole bul naya chuan hun po hi a her koi dang lam veka hlataka tanga black hole tlalut lo mutu tan chuan black hole ram ri chung ilu thuk dana zirin itlalut chu amuang zel angin alang dona black hole ram ri ko tlang vela chatuana tang reng ang main ilang donani ma se black hole tlalut tu emo hriat na tang chuan hun chu apanga in akalanga black hole ram ri chu thil dang lam omlo ang main ilut tlang mai tho donani
he thil thlenga hian Einstein general relativity chuan mo aphura hip na chuan space a in pha space time chu a hip ul thlepa chu chuan thil khuar na satak eng me po achua theilo na chu asiam ta thina chumi space time ul huam chunga thil om to phot chuan kong khat chau zo in black hole chung ril lam singularity lam chu an pan ta thina ni he ngai dan hi ngai ruat na satlia theory ang lekin alang mai theya ma se physics a thil mak em mai zinga pakhat hip na tharui chak tak main tharui dang zong zong ni a hun le matara ngong anei dan atar langani mi tu emochu black hole a tlalutin adam chuak theyangem dam chuana chu black hole len dana ain ngata theory a chuan mi chu kan galaxy la ya om black hole lian Sagittarius A anga atlalu tani chuan thilmak danglam muturin adam rei phian theini in an soi black hole hip na in universe a herkoi danglam te enga hip kual lai te po a mu thei bok don ni in an soi ani ma se engnun nama damreng thei chu an om don lova black hole lai ril I hnai zel dana zirin hip na tharui chu a chak zual zelanga I taksa a molecules chu bot a pot rang thei hial dona zungzam hlo omte nekna nasa takle hip na tharui chak tak te chuan kan taksa siam tu atom structure te chu ati chevek dona spaghettification chu thil thleng ngal tur anilova ma se pumpel thei chu anilovang ani chuan spaghettification nuwa chuan eng thil nge thleng zelang chutia spaghettification a thlen nu chuan kan taksa chuang bang te chu atopa black hole lai ril kor nena ain bel bom thlengin aril lam zongin avir lut zel dona nangma siam tu thil poimo zong zong atom te DNA le data te chu universe pona botavik angin alang mai theya ma se physicist then khat te chuan chutiang thil te chu chelovin black hole lai rila chuan ain da thavek don thoni in an ringani chutiang rin dan chu holographic principle ti in an soibok ma se hetiang ngai dan hi chu rin dan mai alani renga ani chuan engwangin nge scientist te chuan spaghettification chungchang chu an zirna chan he thil an zir chian tlat na chan chu hetiang thil hi tu man ataka an ton don lo wang nilovin physics dana ramri om dan fianan atangkai dona chu chuan physics chungchanga hriat tur tam tak min ko mu thei don ani